le ngai thatu te ama sa in chi bai le ve ku le man lai hun rei to tak maya khan lalram danglam em mai mi pa reng tu ma anum ve lo na mun khuin dom lalram an ti chu a oma chu tianga mi pa reng anum ve lo na lalram an siam na chan chu chung hun lai vel chuan mi pa te chuan Hmeichhia te chu an ngai ne pin an hu chit em a Hmeichhia te chu za na reng nei lovin sal ang mai in an chora Hmeichhia te mangai na te chu nui za chiam na te mangin Hmeichhia te chu an ngai nep em vek mai ani chu tianga hun rei tak mai ti tu da na le mu chit na tin reng an tur nuwa chuan Hmeichhia te chuan tuar zui zel pe tu lovin chung mi pa lak lo tak mai te awmna lalram atang chuan Hmeichhia zung te chu an kal chuak ta a Hmeichhia chau an che na turin lalram shan khuin dom lalram tia an wa chu an din ho ta ni khuin dom lalrama chuan mi pa te an lo lu ve thelo na turin uluk takin an lalram zung chu an hung tha veka sipai te in siam ve in ral thuam thatak mai te an nei ve vek boka hun engemaw chen hnuwa phei chuan an lalram chu kong tin renga chuan an lo in to del ve zo tin mi pa te ngai na chan tur engma an nei bik lawani khuin dom lalrama chuan lalfanu hmel tha le talen nei tha em mai elarai hi a oma lalfanu elarai chu an lalnu boral ta sali I fanu nei chun ni in afin na le angil nei na wang te chuan an lalrama mi pui te chuan ama chuan be se na nasatak mai an nei veka an lalram tan chuan rorel tu thatak ni in mi pui te ta na lim na le muan na thlen tu ani nge an be se hle ani chu tiang anga an lalrama mi pui ten ama rin na le be se na nasatak mai an nei awang chuan lalfanui elarai po chuan a thei to pin an lalram ta na a thaber ni tum chuan a be ve zela rorel tu thatak ani theina turatan chuan chun le zan po soi lovin nasatakin a injir ve renga a injir na le na a thona hmuna te chuan a chau tong khong tu em wangin amu hil le ngot thin ani elarai chu a han mu thil changa piang chuan amu manga chuan tlangwal pakhat hi alo mu zia maya chu tlangwal hne na tu nge ni a han zo ve le chuan amu manga tang chuan alo har chuak le ngal thin ani chu tlangwal chu amu manga chuan a kha tu kin a mu deuh ta reng maya chu chuan elarai rilu chu a ti buain engwanga chu tlangwal chu amu manga muzia nge ni ti chu angai tuana sa thin hle a ma che chu a zo na chana chu ala mu the chuang ri lawani khuin dom lalrama chuan lalchung ko councilor hi a oma ama chu Hmeichhia le inwong fel tak mai hi ni in lalfanu ilara in kumatlin ma tan chuan khuin dom lalrama chuan rorel tu ni na achil ri a chu nu chu Hmeichhia ru khau le khir em mai hi ni in mi pa zung te chu an chual vek tura angai veka chu wang chuan elarai nu in aboral do na elarai chu mi pa tu ma lo nai tir mi a lo tura a lo cha buk nen elarai in mi pa reng a nai lo na tur chuan dan khau tak mai elarai tan chuan a siam sakani nikha chu elarai in amu manga mu tlangwal lem pepara a lo zia lai chuan chu nu chu elarai bula chuan ron kalin elarai hne na chuan engthil nge zia aron zota elarai chuan alem zia lai chu lo thuk ru ngal watin a hne na chuan amu manga mi a mu lema zia thu le ami mu chu an lalram chunga cheng ve ani lo thu te a lo shila chu nu et mane chuan lalfanu elarai hne na chuan
imu mang mai ani wang ani don chu ti te le lal fanu ilara tuna chuan e tur te kan pe to e zanjia e turin local to ta che atia elarai chuan ole ka local don nia ti in alo changa etmani chuan elarai nena chuan ma si zanjia e turai kalmain thil pakhat le local fanu shildu che kanei ani he thil hi muthil na dam do ani a la om enge mo hi don chang te mamo na inei huna te ilong mang thin don nia nangma inven himnan apoi mo viau don ania o elara chu wang chuan ikalna pianga kengzel turin kadu che ni tia soin chu thil chu elara hena chuan apeta a elarai chuan etmani hena chuan lom thu a soinu in zanria kiltur chuan an pahnih chuan an kaldun ta ni nikhat chu elarai chuan a office a an hatho tur te a tho zo vek nuwa chuan in ti thoveng tura pon lama kal chua a ril rup ta a ti chuan kulpon lama chuan chuak ru in sakor chunga a chuanga ram hnuaya in ti hlim tur le in ti thoveng tur chuan akal chuak ta ni elara I nuam ti taka a sakor chunga chuanga ram hnuaya ade kwal velai chuan thok le khata lirhming chu aron thok ta thut maya lirhming na satak maya wang chuan a sakor chu apetek dot maya chutia apetek na lama chuan elarai chu vor chuakin thingkung zara chuan elarai chu a han thuta chat maya elara I mang ang le lau thong em a umlai chuan van duai na dang lau thleng le in chulai hmana chuan ramsa chi bai em mai hi ron lang in elarai chu eitumin aron pan le ta shuaw maya etmanin buthil na dam doi pe kha elarai chuan ngai tua chuakin churam sa hlom tak mai lama chuan zuk the atuma chuti lai tak chuan khoilai changa local chuange ni ti po sia lau hian tlangwal pakhat hi chulai hmuna chuan aron lang ta hlul maya churam sa chi bai em mai chu waisen takin aron be le ta a athiam na le achakna a waisen na wang chuan churam sa chu a hne thei ta ni chu tlangwal chu demani in tlangwal ngil nei le waisen em mai hi ani a ani po chu an lalram atanga ram hnuaya te kwal vel tura akal chuan lama chuan kongbo palin an lalrama le ngai na a she to lo hi alo ni a chu tlangwalin ama be tum tu ramsa hlom tak mai aron hne sak nuwa chuan elarai po chu athla alo muang vele ta a thingzar atang chuan leya chuan azuang thlave ta a dema chuan elarai chu I tha em ti in alo chu ta elarai in chu tlangwal dema mel chu a hanen chuan makti in ading khong ta reng maya dema chu chana chang pu a shelok lawa enga tingi he tlangwal le kamu manga ka mu thin mi pa kha anin an em mai le ti in angai tua ti chuan dema hne na chuan mi pai ni em ti in a han zo ta hlol maya dema chuan Hmeichhia ka ang viau ti nem ni enga tinge mi pa ka ni le ni lo ti min zo tang mai alo ti a chutia deman alo chan vele chuan elarai chu a zo na a thlak tak mai wang chuan a jak thar ta em maya dema bola tang chuan kal chunin a sakor chunga chuan a chuanga manmo takin chulai hmuna tang chuan atlan chun ta dai maya dema chuan angai na shelo tak mai hian alo clear zui renga ngoiti min lo ngak ti nula helai hmuna changa kal chua dan tur hi min shil sham ti in aw zui lom boka ma se elarai chu aron hoile to lawa a sakor chunga chuan chuangin jak takin an tlan bo ta ni dema chuan shil hai em in elarai tlan liam tur chu a clear zui ta ringota engnulange moni le
amakin adang lam reuh hle mai ka chan chua wanga lum thu soina changpu Hmeichhia lo le ngal ti in ama chuan a phun nuwa nuwa elara I akalyam nu re lo te a chuan ramsa hlom le chi bai tak mai eideman athitu anga angai chu lo har chuak le in eidema chu beitumin aron tho chuak ta a eidema chuan hliam lo tur to wang chuan chu ramsa chu beiturin a chak tok to lawani ti a inhria a chu wang chuan a sahim na tur ngai toi in a chak the ang berin atlan cheta dor dora ramsa chi bai tak mai chuan alo zui ve zel boka eidema chu tlan che zelin kham ko tlang hi awathling ta a chulai hmuna thlen chuan ramsa hlom tak mai chuan arun nan chin don tak ngia lawang chuan du thlan tur dang anei lawa wangin a sahim na tura dan chuan eidema chu kham ko sang em maya chuan azuang thlata ni eidema chu luilian tak maya hian zukla lutin chu luya atlak nu reivak lawa chuan a chau tungkhong to awang chuan ni khoshelawin a ta a ma se reivak lawa chuan Hmeichhia tongthum hian ati har chuak le ta a han hoi chua chuan Hmeichhia engemaw zathi tuya chuan lo in buala an thawmhnaw te an lo sulai chu a muta a chu Hmeichhia ho te pawh chuan eidema chu lo hmu ve in an lalram chunga chuan mipa tuma anum lawa wangin an hlavin an mang angta em maya eidema chu an mani run tum tu anga ngain an hlau thong ta a ma che chuti lai chuan an lalram chunga Hmeichhe sipai te chu chulai hmuna chuan lo thleng ve ngalin eidema chu olcham te in an ron man ta a an kul lama chuan an hruai ta ni sipai ho te chuan eidema chu a kut pahnih chu ṭawn sakin kul chunga chuan an lu pui ta a khulaya an kalpui lai chuan mi te chuan an lo en du em maya khapa kha man ula tanina khung nga lang cheu ti in an lo au hloma an lalram chunga mipa alo lu wang chuan mi tu po chu an lo thin rim ngal em vek maya eidema chu lau thong deuh tak chung chuan a han hoi kwal vela mi a hmu piang chu Hmeichhia vek an lo ni wang chuan amang ang le zualin thilum dan chu a hre thiam lo tak zeta buainan satak mai a chunga chuan a thleng don anga ngain a lungai le zual ta hle mai ani eidema chu lal in chunga chuan an hruai lut ta a eidema le elara I an hanin hmu chuan an pahnih chuan makti in an meng phar ngal on maya eidema chuan elara hnena chuan nang hi ram hnuaia Hmeichhia ka hmu khai ni hi engwanga helai hmunah hian lo nge ni ti in a han zawta chu thil chuan a ṭhawn awang chuan elarai chuan chan ngal mai ngaina a hre edmani chuan elarai hnena chuan lalfanu he tlangwal nen hian in lo in hre tuem ni ti in a han zawta elarai chu a hanin ngai tua deuh wangwanga lalfanu ani wang chuan chu tlangwal eidema nen chuan an lo in hmu tawh ni ti a sawi chhuak ani chuan thil a ṭha dawn lo anga angai awang chuan edman hnena chuan chu tlangwal chu ala hriat ngai reng lo thu a sawi ta ni ti chuan edmani chuan ole ani chuan he tlangwal hi kan dam tir reng ani chuan kan lalram tan hian chiatna arun thlenang ti a hlawm ani chu wang chuan arang the ang bera kan ti hlum ngal watangai ti in a sawi tamaya elarai chuan edmani hnena chuan ngoiti thutlukna kan siam hmain a chanchin te kan chui chiam hmachak phut a tha jok lo mo kan hrem dawn ani puin a tlai pha dawn chuang hleinem ti in a lo sawi ve wata eidema pawh chuan in lalramah hian lo lu tum hrim kani lawa ma se kung ka bo pala wangin ti pal thil thuin ka lo thleng mai zu kani chu wang chuan khongai takin min hre thiam ula helai hmuna tang hian min kal chhuwa ti le turin ka ngen cheu ni ti in a lo ngen ve loma
nasa taka talin an phuar na chu atal chat ta a ma chi chulai hmuna lo pung khom ho zong zong tili edman ngei po chuan lalfanu elara in angen sakna le eideman angen na po chu an pom sak talawa chuwang chuan edmane chuan mi ho ne na chuan tuna lala hian he tlangwal hi kan ti hlum ngal turani ti in apuang ta a mei che chi pai ho te chuan eidema chu anron hwal le ta a ma chi chu ti lai chuan thilmak em mai hi aron thleng ta tlat maya eidema pum chu aron puar ta pung pung maya apum chu aron na ngal em mai boka chu eidema le chulai hmuna om ho zong zong te po chuan mak an ti tlang em a eidema chu apum chu na ati em awang chuan chuada chuan ching chi in adom ta vung vunga edmani chuan asipai ho ti hna chuan he tlangwal hi khoilai hmuna changa ron man nge in ni ti in a han zota mei che pakhat chuan edmani hna chuan nu te lui chunga a umlai kan ron man ani ti in a soita a chutia a han soitak vele chuan chulai hmuna om ho zong zong te chu makti in an ngoi ta thap hloma chu lui nu te lui an ti chu khuin dom lalram ta na poimo em mai hi alo ni a an lalram chunga mi puite an lo pun ve zel theina turadan chuan Hmeichhia te puitling an lo ni vele chuan chu lui tui chu an ina chu lui tui chu an in nuwa chuan mi pa te lovin nau te lo pa yin fa te an lo shin pha thei ve ta thin ani chu tiang chu thilom dan chu alo ni a eidema po chu nu te lui tuia atlak lu vele khan lui tui chu aka a alo lem lu pala wangin ani po chuan nau te apuma chuan alo pai ve hi alo ni reng maya chu tiang thu lalfanu elarai hne na changa eideman a han hria ta ka chuan achunga thil thleng chuan a chhungin amang angta em a elarai chuan edmani hne na chuan eidema hi tuna hian naute alo pai ta ka wang hian ama hi kan ti hlum ani chuan ajualin kan mi te kan ti hlum ve tel don ti na ni a chu tiang thila thlen chu ke chuan karem ti thei lawani chu wang chuan ti dan tur kong dang kan ngai to ri pho tangai ani ti ena a soita a chu tia elara ina a han soita ka chuan edmani po chuan nial ngai na a shebik talawa du thlan tur dang an nei chuan lawa wang chuan eidema chu tanina an khung ta shi a hun engemaw chen nuwa achung thu chu rel that le turin an ti ta ni eidema tanin thimle shiom tak maya an da nuwa chuan elarai chuan eidema chu a khungai in angai tua reng maya eidema ram hnuaya atun voi khatna changpo khan eidema chuan engtin mo tak hian arilu chu a hnein angai tuana chu alwa zui reng maya chu ama po chuan makati in a hri thiam lo hle ani zana lo ni chuan elarai chuan eidema chu angai tu awang chuan ti dan tur angai tu ta a ama chu midang anga in cheidang lamin eidema an tan tir na hun lampan chuan thom dim takin akal ta chama veng tu te bula a thlen don haya chuan muthil na hlo chu an lama chuan ajuk the ta a veng tu te an muthil vele chuan eidema ta na kongka chu a han hong vata eideman lalfanu elarai mel alo hmu chuan makti em in engwanga chulai hmuna chuan local nge ni alo zota elarai chuan tuna chuan chung thil vel chu soifiana hun ani re love tia soin eidema chu akai tho ngal vata chu tan in pintana chang chuan eidema chu manho taka kalchwa puin le nuai pintana changa kalchwa ruk na chu apan puita a chu ti lai chuan eidema pumanau te chu alo than len ve tual box si wang chuan eidena tan chuan han kal chu a har sa em maya
ela rai chuan a thei top chuain alo tran pui ve zela nakina chuan chulai hmuna tanga chuana kwa tereute mai chu an thleng ta a eidema chuan chu onga chuan alu chu varul chuakin kal chua chu a han tuma ma chi apum chu alo len to em awang chuan atang tatlat maya chu tiang chu an din hmun ani to mek lai chuan lal in lama po chuan edmani le sipai hote chuan eidema chu tanina tangin a chuak ru ni ti an lo shi chuak ve to a edmani chu a thin rim em maya sipai hote hne na chuan an kula changa chua theina kong om zong chu dang ping ngal vek tura shilin eidema chu ronman le ngal nge turin thu apeta a edmani thu pe kang chuan veng tu sipai hote chuan eidema chu man le nge tumin an zui ta ngalani sipai hote chuan an mani chu ron zuin an ron nang ching lek to ni ti ela rai le eidema te chuan lo she ve in an mang ang lun ta hle maya eidema chuan ti dan tur kong dang a hriat ngang lawa wang chuan mang ang em ai hian nauti khungai takin kapum chunga khan ilo chong te theim ti in a chong chuak tangot maya chu vele chuan thilmak em mai hi lo thleng ngalin eidema pum chu aron thep ta suai maya chu ti lai chuan sipai te chuan an omna chu an ron thlen don tak nia lawang chuan ela rai chuan eidema chu a phe khok buna chuan a tlo ta zot maya chu ong jim takatang chuan a tlo chuak thei ta a ama po chu man hu em chu onga chuan chuak ve ngalin eidema nen chuan kul chu har se tak chung chuan an chua san thei ta sha mani ma chi sipai hote chuan an mani chu an ron mu mana eidema chuan chanpui tu ne ni ti an hria ta ka chuan an thinrim na chu azwalin an mani chu man nge an tum ru hle ani sipai ten an ron zui zel siwang chuan eidema le ela rai chu man ho takin an tlan chedor dora hun engemaw chen an tlan hnuwa chuan puk pakhat hi an hmu fu ta hlau maya chu puk chunga chuan rang takin an tlan lut ngal vata sipai hote chuan puk chunga chuan an lut ani ti shelovin an tlan pel ta hlawa ela rai le eidema chu an him thei ta ri ni ti chuan sipai hoten an tlan pel hnuwa chuan eidema le ela rai chu pupona chuan an chuak vele ta a eidema chuan ela rai hne na chuan engwanga ama chu tran pui nge ni a han zota ela rai chuan eidema hne na chuan nangpo in a hma in min lo tran pui ve to a chuwang chuan ilaka ba ni a kain ngai awangin tran pui ve che hi kaduni chuba ka tia chuin a han ngoi deuh wanga eidema chuan chuba ka chuan enge ni ti in alo zot ngal vata ela rai chuan ka hmu machak ber che tang khan imel ka hmu piang hian kalung phu hi alo rang ngal em zel mai ani chu engwang nge ni ka she thiam chia bik lawa ma chi englai po in ka ngai tua zui reng zel buk che ni ti in a soita a chutia elara in a han soi vele chuan elara ingil ne na le a thin lung thiang hlim tak mai chuan eidema ri ru chu a hne ta em maya chuti lai chuan thok le khata eidema pum chu aron na le ta em a elara hne na chuan elara kapum hi na lu tu kania khongai in min pui sham te ti in a au chula elara chuan angai na shelo em mai hian no te chu arila chamani mai thiani alo ti ve ringota eidema chuan apum chu a han duma no te irila chamani pu in khongai in kapum hi ron tlo lo sham tu ring ka ngen che ni irila chamani chuan e tur karon thunlut mai don nia alo ti ve le ngot mai boka
mà chỉ ấy để mà bùm chu anh zual tel mai zo ka ấy để mà chuan na ati tak zet ani ti a mo chuan ela dai chuan doi thiam wala kai ne na kalpui mai ajil ruk ta a ti chuan ấy để mà chu kwa in ram hnuai cheng doi thiam wala kai chen mun lampan chuan a kalpui ta ni wala kai in ela dai le ấy để mà te alo mo chuan makti tak mai hian alo en renga kan Lalram chunga hian hun rei tak mi pa ka mu to lawa chu mai ba ka chuan he tlangwal phe hi chuan apuma no te apai le ngal ti in makti takin alo sui ngala ela dai chuan anhena chuan eidema chuan apum chu na ati em thu zo yin chanpui sham turin angin tangal mola ela dai chuan ole ka chanpui don cheu nia ma chi thil pakhat in ti angai thungang het langwal pumna hi ka ti re thena tura dan chuan kamita changa mitui tam tak mai in ti tla ka angai don ani ti in alo soi tamo maya eidema chuan makti tak mai hian doi thiam mitui chu engtin nge kan han ti tlak ta kang o ti in alo soi chuaka ela dai ne na angai na shelo taka an hanin en ren ron nuwa chuan an thei top choi in doi thiam wala kai chu ti cha tu min an be ta a ma chi thil chi sang manga ami tui ti tlak an han tum nuwa po chuan an thil ti engkim mai chuan omzia anei thei talawa chu wang chuan eidema chu beidong le lungai takin chhuada chuan a han thing thi a enga tinge kanon hi a har sat em big reng mai le no pangte kani lai yin kanu le pa ten min boral sana fasha nun shom tak mai tem chawin mi te mu sit le endung katwar chau chara chuta ram hnuai ka hmer sian ngai reng lo hmana chuan kong ka bo le ta a chu mai po chu ni lovin Hmeichhia chauh te chen na mun Lalrama kher man kanile ta zela chuta po chuan la top lovin kapuma no te kalapai le ta le ngal enga tinge kanon hi hetiang hi ani char reng bik mai le ti in ami tui chu alwang ta zoi maya chuta chuan an be se lo tak mai in etmana thu zoi te chuan doi thiam wala kai ril ro chu alo hne ta em maya eidema din mun chu akhongai awang chuan lung che takin a chap chuak ta a amita tang chuan mitui tam tak mai alo chuaka chu vele chuan ela dai chuan wala ka i mitui chu alo do ngal wata chu eidema chu intir a hantuma ma che eidema chuan lo indu lovin an hena chuan tuna chuan Hmeichhia ten an puma no te an paya wanga har satna an to na satur zia hi kalau she thiam ve to a chu wang chuan Hmeichhia nu te din mun hi ro pui ka ti in kanga sang thar hle to ni ka puma no te ombo hi ka pai ve ta cha abaural le hi karem telawa chu wang chuan he mitui hi kaina wanga no te hian a thi pha don ani chuan he mitui hi in lo zo ka thlang ani ti in a soita a eidema thu soi chuan wala kai ril ro chu a hne le ta em a eidema hne na chuan a mitui chuan ana ati dam chau tur thu so yin no te a chuan ngong thalo anei lo tur thu alo shela ela dai po chuan eidema ril ru that zia te a han sha chian le chuan nuwa chuan eidema chu a hma zong ai puin angai na zual le ta a eidema bula chuan zuk thing thi in akwa ta vonga chuti lai chuan etmani le an mani zui tu sipai haute chuan chulai mun chu an ron thleng ve ta hlol maya doi thiam wala kai chuan a chen na muna mi pa danglam tak mai alo lu rual khan arukin etmani chu alo vasil ru hi alo ni a
chu wang chuan etmani chuan anom na mun chu lo hria in sipai ho te nen chuan eidema chu man le tumin an ron kal ngal hi alo ni a wala kai chuan etman hne na chuan etman atira khan he tlangwal hi misual anga kalo ngai wangin karon hria tir chi a ma chi thil engkim mai te ka han hria chian tak nuwa hian miril nu thiang hlim le mi thatak ani ti ka hre chuak tu ni chu wang chuan khongai in ama hi tinalo sham turing ka ngen che ni ti in eidema dan chuan alo ngen sak ngala etmani chuan wala ka he tlangwal hi anun na zwa sak turin nang hian min lo ngen ti na ni mo chu teulo mai ati a elarai po chuan etmani hne na chuan eidema chu mi thatak mai ani thu so in achunga chuan engthil thalo ma tilo turin alo ngen ve lom boka ma che etmani chuan an ngen na te chu alo ngai poimo du lawa sipai ho te hne na chuan thu pe in elarai chu eidema la ka chang chuan alak shan tira ti chuan eidema chu ti hlum turin thu apitani sipai ho ten eidema chu ti hlum tuma feya an hantin vele chuan elarai chu an man be na chang chuan dal chuakin eidema ma chuan avading ta a fe chuan ama jok chu lo fu in liam na tak mai atwar ta ni chutia liam na tak mai atwar awang chuan elarai chuan athingei do na ni ti a hria a chu wang chuan eidema hne na chuan aril ruwa thil zong te chu apuang chuak ta a eidem kanuna ilolana wangle mangai na zia min hria tir tu ini wangin lom thu ka hil che ni chuan inwa hian hei hi lo hria ula ka du ni ama a hun chalo tak mai kan thla tu ten an lo ton to wanga mi pa zong te mi sual turanga kan ngai vek mai le an chunga kan sual ve ta em mai hi a thalawani mi pa ani mo Hmeichhia ani mo miril lu tha le midik tak ani ni chuan ani na wang mai in tu ma hi kan endong tur ani lawa chin ti in a soita a chutiang thu a soi zo vele chuan ana chu anat awang chuan ni khoshelawin a zui ta ngala elarai thu choi chuan chulai hmuna zong te ril ru chu a hne hle a lalfanu elarai chutia ni khoshelawa a vele chuan khuin dom lalrama zong te chu vur khona an lo chang ta veka eidema chau chu khuin dom lalram mi ani lawa wang chuan vur khona a chang ve lawani chulai hmuna thil thleng zong te wang chuan eidema chuan shiumati in alungai hle a elara inena karilwa thil omte kalau sei chuak wat lo hi poi ka van ti te lul em keipo in ka voi khat muna che chang khan ka ngai na ngal che chin ma che ilaka ka ri ruput mangte sei chuak turin wai sen na ka nei ngang si lawani tu na hian engkim atlai zo to chi ka ri ru thil omte inena kalau sei chuak man lawa wang hian poi ka ti in ka in chirani chuan helai hmuna hian lo in lan ve lo ni ilang chuan hetiang thil hi ichunga hian a thleng lo tur henglai mi zong te vur khona an chan tak chan po hi helal rama keima kalau in lan ve wang chau hi ni e poi ka ti in ka in thiam lo tak zetani ti in lung che takin a chap ta a atop na tan elarai chu abianga chuan a han fop ta a chu vele chuan thil mak tak mai hi aron thleng ta a elarai chu lo har chuak le in amit aron menga elarai I alo nun le ta ka chuan etmani le khuin dom lalrama midang zong te po chu mi pa nga ya an lo chang le ta ngal veka etmani chuan elarai le eidema hne na chuan athil ti wang chuan ngai dam dirin chutiang thil ati chan chu a soi chuak ta a tunma zonga mi pa ho ten Hmeichhia te an hmu chit awang le an ti du da na wanga
an thin rimin lalram shan an siam chhuatak thu te lalnu sali I boral turin an lalram chunga chuan mipa tu ma lutir ve lo tur le mipa lo lu da piang chu lo na chuak ngal zel tur le lalfanu elarai po chu mipa tu ma nai ti reng lo tura acha thu te asoita a etmani chuan soizom le zelin kanril ruwa huat nakha kan lapai renga wangin mipa zong te hi kan huain an chunga kan thin rimna kan hrithlave zel tamai ni hi chuwang chuan ke ni pu an mani ang tho ni in an laka phuba kan la chun zom ta char mai ani kalau ti dik lawani khonga in min ngai dam ro u ti in asoi ve ta a elarai chuan ole alom ome mi tu pu hi Hmeichhia kan ni emo mipa an ni emo mitin hian in za ton hi kan phu ve kani chuwang chuan kan thla tu de kha mipa tin lo ti si om thin to ma che mipa zong te hi mi chual an ni vek ta ti na ani lawa chuwang chuan kan chunga thila an lo ti chual to ni po in ngai dam na ril ru kan pu ve jok turani ani lo chuan limna tak kan ni thengai don lawani ti in asoita a chutiang anga elara in asoi zo nuwa chuan thilmak tak mai hi aron thleng le ta a ei dema pum chu lo thep suai in apuma no te chu elarai puma chuan aron in son ta a elarai jok chuan apuma chuan no te alo pai ta a chu chuan chulai muna zong te chu mak ati ti rin a thong em veka elarai le ei dema iro chu an lo min chu no te chu an fa ta na lo pom ngal an tumani ti chuan chumi nuwa chuan elarai te lalram chunga chuan ei dema chu an jinga mipa chun ni turin an la lut ve ta a ei dema le elarai chu in nein nu pahlim tak mai an lo ni ta a elarai chuan khuin dom lalrama chuan ro relin mipui te chu lim tak le thlamwang takin an lal nu ngil nei le fing tak mai ro rel na hnuaya chuan an om ta zel ani ole ka thon thu chiar atop thlengai lo ngai thlak awangin in zawai chunga lom thu ka soye tuna chuan bible chang toite kalo chiar le lokange khonga in atop thlengin min lo ngai thlak sak le sham don nia chanchin tha mathaya zia bung som pariat na chang som thum pangana thu hi kan chiarange mitinin thinlung taka in unaute in ngai dam lo chuan kapa wanami po in chutiang bokin in chunga ati ve ang ati a pathian hian ngai dam na hi angai poimo ema tuna bible changa kan chiar ta ka po khan e chuai in kan pel ma ti le min tin tu te kan ngai dam du lawani chuan kan pa wanami po in min ngai dam bik lo tur thu asuyani hei hi apoimo em maya midang te kan huata kan ngai dam du mi alo hian ke ni pu hi kan ril ru adam ngai mi alawani chuwang chuan pathian ngai dam na kan chan theina turatan le ke ma ni pu ril ru zalen le lim taka kanom theina turin ril ru na taka min siam tu te po ni che ke ma ni in ngai dam har sa kan ti ni pu in pathian ne na an ma ni ngai dam thei tura dilin midang te ngai dam tu ni kan tum zel don nia